Kristian vanram kawng zawh thu then 14 na khawvel pawma chuan thian tha i ti ang ang chuan ti rawh khai. Kei ka ngaih chuan mahni thu thua awm theihna lo chu mi a ang chauhah ka inngai a ni. Rul anga fingin i awm ang u. A hun lai taka thil tih hi a tha ber a ni. Khuai te pawh thlasik chhung zawngin an awm reng a, an bo vek a. A nawm leh an remchan hun ve leh an lo chhuak leh thin tih i hria alawm. Pathianin a changin ruah a sur tir a, a changin ni a sat tir a. Chutianga a sur a sur chung pawha kal tur khawpa an at chuan keini chu khaw that hunah kan kal mai tur alawm. Kei ka sakhaw duh zawng ber chu Pathian malsawmna tha tak kan chunga a thlen theih hi a ni. Kan nun nana Pathianin thil tha tak min pek hi ama tana vawn reng tur a ni tih tuin nge sawi thei awm bik ang? Abrahama leh Solomona chu sakhaw danah an thukin an nasa hle a. Japan mi tha chuan vaivut anga tamin rangka chak an nei ang a ti a. Nimahsela kan hma a mite saw i sawi ang chu an nih chuan chutiang zawngin an awm lovang a ti a. Engkima kawma chuan He mi thuah hian kan inthurual vek a ni awm e. Chuvangin sawi tam vak a ngai awm lo ve, a ti a. Sum ngaina a chuan, Ngai tawh lo ve, engmah sawi a ngai tawh lo ve. Tu pawh Pathian lehkhabu thu leh mi thusawi pawh ring lo chuan ama nawmna tur leh a himna tur pawh a hre lo ve. Keini erawh chung ang te chu kan hre si a, a ti a. Mahni hmasiala chuan, Khaile, unaute u, vanram zawn tuma kal kan ni theuh awm a, thil tha lovah te kan intih that theih nan he thu hi ka han zawt teh ang che u. Mi tu pawhin Pathian thuhriltu emaw, sumdawng mi emaw, Mi eng ang pawhin malsawmna tha zawk a hmuh theihna hria ang sela. Nimahsela a lang a, Pathian thu awi a, tun hmaa a tih ngai loh tak thilah te a taimak hle loh chuan hmu thei dawn si suh sela. Chu mi hmu tur chuan chutiang chuan lo awm ta sela, mi tha tak a ni dawn lawm ni a ti a. Sum ngaina a chuan, I thu zawh awmzia chu ka hre vek mai. Ka thian dangte hian rem an tih chuan ka han chhang ang che. A hmasa berin Pathian thuhriltu thu kha ngaihtuah ila, mi pakhat Pathian thuhriltu rinawm tak ni sela, a hlawh chu tlem hle sela, Chu aia tam zawk a hmuh theihna chu hria ang sela, hmu thei dawnin inhre bawk si sela. Chu mi avang chuan taima tak leh thu fel leh zuala sawi thei turin zir sela. Mite duh zawng a awm turin a awm dan ti danglam bawk sela. A awm lohna reng reng ka hre lo. Chu mi a tih avang chuan mi rinawm a ni zawk ang chu. Hlawh tam leh zual hmuh a tum chu sual a ni hleinem. Dan reng a ni. Pathianin a ruat sak a ni bawk si a. Chuvangin a ma rilru a A chhia leh tha hriatna chuan engmah ngaihtuah ngai hauh lovin a ti thei a ni. Chu lo rengah pawh chumi hlawh tam hmuh a tumna chuan nasa takin inzirna a siam sak a, chu chuan a siam tha a, chu chuan Pathian duhzawng ang zelin a awmtir a ni. Mite duhzawng awma awm a tumna pawh khan mahni insum thei tak mi a ni tih a entir a, Pathian rawngbawltu tlak a ni tih a entir a ni. Chuvangin, chutiang thil tlemte, thil lian taka chang tur chu sual a ngaih tur a ni lo. A lo taihmak lehzual tak leh a thawhthat lehzual tak avang chuan, Mi a hnathawh reng ti tura inzir leh thil tha ti tura koh anga Ngaih zawk tur a ni ang chu. I thu zawh pahnihna, sumdawng mi thu kha ngaihtuah leh ila. Sumdawng mi chu mi rethei deuh ni sela, Pathian thu awiin emaw a dawr chu lo ti lian thei dawn sela, nupui hausa tak neiin emaw a dawr chu lo ti lian thei dawn ang sela. Kei ka ngaih chuan chu chu a sualna reng awm ka ti lo. Dan ang reng a tihah ka ngai a ni. Pathian thu awih chu mi tha nihna a ni. Chutiangin mi tam tak an lo awm tawh reng. Nupui hausa tak neih pawh chu dan lo a ni bik hek lo. Chu lovah pawh mi tu pawh Pathian thu awih avanga chutiang hmu chu a tha a ni, a ti a. Chumi mahni hmasiala thu zawh Sum ngaina'n a chhanna chu tha a ti deuh a, an fak hle hlawm a. Tuma kalh theih pawh niin an ring lo va. Kristiana leh Beiseia chu zawh an duh tlang ta a. Chutichuan an han au va, anni chuan an lo nghak a. A hmaa an intih lung nih tawh loh avangin mahni hmasiala chuan thu zawt lo sela. Khawvel pawm an zawt zawk sela an ti a. Tin an han um phak chuan chibai te an han inbuk rih a. Chumi zawhah khawvel pawma chuan Kristiana te thian dun chu a zawt ta a. In chhan theih chuan chhang rawh u a ti a. Kristiana chuan hetiang thu zawhna mai mai chu Nausen pawhin sangkhat lai an chhang thei ang chu. Chaw dang ral mai um a, Krista zui mah hi a tha lo a ni a. Khawvel lawmna mai hmu tura zui chu a tha lo leh zual ang chu. Chutiang ngaihtuah mite chu Pathian thu hre lo mite, mi vervek te leh misual te chauh an ni. Pathian thu hre lo mi Hamora leh Sekema chuan Jakoba fanu leh a rante chu an duh em em mai a. Mahsela, serhtan mi nih loh chuan an zinga tel theih a ni lo tih an hria a. Chutichuan a thiante hnenah, Anmahni ang bawkin kan zinga mipa zawng zawng hian serhtan ve ila, chutichuan an ran leh An thil dang zawng zawng pawh saw kan ta a ni thei dawn lawm ni an ti a. An fanu te leh an ran te chauh chu an neih duh a, an zawm chu a ni a. An sakhaw dan chu mi tih derna mai a ni. Chung chanchin zawng zawng chu chhiar teh mah u. Genesis bung 34na, chang 20 atanga 24na. Farisai vervek hote sakhaw dan pawh kha hetiang bawk hi a ni. Mi bum nan rei tak tak an tawngtai a, nimahsela hmeithai sum te pawh neihsak an tum si thin. Nimahsela Pathianin nasa takin a hrem ang. Juda suala pawh kha hetiang bawk hi a ni. Ip chhunga tangka awm chu a neih theih nan a awih ve a. Nimahsela a boral a, boral fapa a nih tak kha. Tin, Simona, dawi thiam pawhin tangka a hmuh theihna turin Thlarau Thianghlim chu lei a tum a. Nimahsela Petera sawi ang chu a chungah a lo thleng ta a, Tirhkohte thiltih bungriat chang 19 atanga 22. Keima ngaihdan reng rengah pawh miin khawvel thil hmuh duh avang maia Pathian thu an awih chuan an sakhua chu khawvel thil hmu tur bawkin an kalsan leh ngei ngei ang tih ka hria a ni. Juda Iskariota chuan khawvel thil hmu turin a awih a, khawvel thilah bawk a sakhua leh a zirtirtu chu a hral a ni. Inthumin zawhchhan tur in tih chu. Pathian hre lo mi leh mi vervek leh mi sualte tih tur ang chauh a ni. In thil tih ang zelin thil in la hmu ang, a ti a. Chutichuan, anmahni leh anmahni chu an in en a, Kristiana chu chhan ngaihna reng reng an hre ta lo va. Beiseia pawhin Kristiana chhanna chu tha a ti hle a, an za chuan an ngawi thuap mai a. Mahni hmasiala leh. A thiante chu Kristiana leh Beiseia chuan an kalsan theih nan an hnung lamah an tawi an tawi ta a. Kristiana chuan a thianpa hnenah, Heng mite hian mihring rorel mah tuar zo lovin Pathian rorelna chu engtia tuar nge maw an tum chu le? Mihring thusawi maiah pawh an dang reng a ni si a. Pathian thusawi chu engtia tih nge maw an tum aw? a ti a. Chutichuan Kristiana leh Beiseia chuan an kalsan ta a. Hmun pakhat, hmun mawi deuh fe, nuam an tih chu an va thleng a. Nimahsela chumi hmun chu zim te a nih avangin an kal tlang thuai a. Chumi hmun sir leh lampangah chuan tlang te tak te, tangka hlepna tlang a awm a. Chumi tlangah chuan tangka laih chhuahna hmun a awm a. Chumi en tur chuan thenkhat te an kal thin a. Thenkhat chu an kal hnai lutuk thin a. A ko tlang chu an rap bal a, an tla hlum thin. Thenkhat erawh chu thi si lovin a sil chauhin an sil a, an dam chhungin engmah ti thei lovin an awm thin a ni. Ka mumangah chuan chu mi tlang panga kawng sirah chuan mi pakhat, chumi kawnga lo kal te lo ko tur chuan a ding a. Chu mi chuan Kristiana te thian dun lo kal chu a han hmu a, E, hetah hian lo kal teh u khai, Thil ka lo entir ang che u, a ti a. Kristiana chuan, Chutia han pen khawtlai pah hial tur chu eng thil nge awm le? a ti a. Hlep duha chuan, Heta hi tangka laih chhuahna a awm a, thenkhat chuan an lai chhuak mek a ni. Nangni pawhin lo kal chuan Hrehawm tlem teh tuarin mi hausa tak in ni mai ang, a ti a. Beiseia chuan, Kal teh, i va en teh reng ang, a ti a. Kristiana chuan, Kei zawng ka duh lo. Hemi hmun chanchin hi hmana ka hriat tawh a ni a. Chutah chuan mi eng emaw zat lai an thi tawh a ni. Chu lo rengah pawh sum chu vanram zawng mite tih khawtlaina leh Thlemna thang a ni, a ti a. Chutichuan Kristiana chuan, Chu hmun chu a hlauhawmin vanram zawnna a dal hle a ni lawm ni? a ti a. Hlep duah chuan, Fimkhur lo mite tan lo chuan hlauhawm mang lo ve, a ti a. Chumi a han sawi chu a zak deuh hle a. Kristiana chuan Beiseia hnenah chuan, Kal rawh, pen khat pawh peng lovin i kal zel ang, a ti a. Beiseia chuan, I thu chu ka awi e. Mahni hmasiala kha a lo kal ve a, keini min sawm ang a, an sawm ve chuan a en turin a kal ngei ang le, a ti a. Hlep duah chuan, A en talin rawn en teh reng ula mawle, a ti ṭal a. Kristiana chuan, Hlep duh, Lalpa kawng dik zawhtu apiangte hmelmah zawng i nih ngei hi. Nangmah ngei pawh kawng ni lo taka i pen avanga thiam loh chang sa i ni a. Keimahni lam thiam loh chang atan min duh a ni maw? Kan Lalpa hmaa ngampa taka ding ngam tur Min han pen tir i tum mai. Mualphova min siam i tum a nih hi le, a ti a. Hlep duah chuan, Nangni pawl ho zinga tel ve bawk ka ni alawm mawle. Lo awm rih hlek ula, kan kal za dawn alawm, a ti a. Kristiana chuan, Tunge ni i hming? Tuna ka han koh che kha a ni lawm ni? a ti a. Ani chuan, Ni e, ka hming chu hlep duha hlep duha a ni. Abrahama fapa ka ni, a ti a. Kristiana chuan, Ka hria che, i pu pawh Gehazi a ni a, i pa chu Juda a ni. Anmahni chu i chhun a, mi bum dan sual i thiam hle mai. I pa chu mi a mantir avangin a inawk hlum a. Nang pawh hian chu aia lawmman tha vak chu i hmu awm loh hi. Lal hnena ka thlen hun chuan. I thil tih leh i awm dan hi ka hrilh ang, lo ngai reng mah rawh, a ti a. Tin, an kal leh ta zel a. Chutih lai chuan mahni hmasiala leh a thiante ho kha an lo thleng ve a. Hlep duha chuan a han ko ngei a. A vawikhat kohnaah chuan an kal ta nghal mai a. Chutah chuan an ennaah chuan an va tla hlum ta nge ni? A lai turin an chhuk ta nge ni? An zuk thi ta tih zawng ka hre lo va. Nimahsela kawnga an lo chhuak leh reng reng chu ka hmu leh ta hauh lo. Chutichuan, Kristiana leh Beiseia chu an kal leh zel a. Chumi hmun phaizawl sir lampang an va thlen chuan, lungphun hlui tak hi kawng bul lawkah an va hmu a. Chumi lungphun chu hmeichhia lungphuna lo chang ta mai hi a an em avangin mak an ti a, a ngaihna an hre lo va. Chutichuan an en an en a, an thlek an thlek a, rei tak a ngaihna hre lovin an awm a. A tawpah chuan Beiseia chuan a chhip lam chu a han en a, chutah chuan lehkha zial a hmu ta a. Nimahsela lehkha a chhiar thiam si lo va, a thianpa chu a han entir a. Kristiana chuan lehkha chu a han chhiar a, Lota nupui hre reng rawh u, tihna a lo ni a. Chutichuan a thian Beiseia chu a han hrilh a. An han ngaihtuah a, chu lungphun chu Lota nupui inhumhimna tura Sodom khua ata an tlan chhuah laia a sum ui avanga a hawi kir a, chi khawna lo chang ta kha a ni tih an hre ta thuai a. Genesis bung 19, chang 26 na mak an ti hle mai a. Kristiana chuan, A. Unaupa, hei, thil hmuh man hla tak a nih hi. Hlep duhan tangka hlepna tlang en tura min sawm hnu lawkin hei hi kan hmu hlauh a, i duh angin kha tlangah khan va kal ta ila chuan. Hemi ang bawk hian nakin hnua mi lo kal te en nawm siam ngawt kan ni ngei dawn tih ka hria a ni, a ti a. Khati zawng kha Kristian vanram kawng zawh thu then 14 na a kan ngaihthlak theih te chu a ni e.